nula pakhat kala chuanin kongkama putar lo thu hne na chuan puisa an pe a chu putar chuan puisa chu an mu chuan tamati hle a he nula he tiang za za thi tu man min la pengai hle ne min van pe tam em ve an ti a kala chuanin kapu khang te chu tam hle nem nei de pheila chuanin kha ai tam khap ka pe chak che sin an ti a putar ming hi William ni in ani hian fa pa pani ania afapa pakhat jok Kennedy chuanin nupui nei to in pakhat jok Darwin chuan lan nei lawin hmun danga na thokin a ombo ani Kennedy te nupa chuanin anpa William chu an ti du da thei hle a hnu dewa chuan an ina po omtir du lawin an hnot chuak ta chu wang chuan hetiang hianin kholaya kut do in ya jong ta ani William chu a thutna tang chuanin muang cha nginan thowa kala po chu arwal chuanin ading ve ngala William chuanin nula ka soyang khanin hetiang za za chu atam lutuk nangman man tur poi nei donim ni danga po nang chuan min pezielom khala then le ro ti in kala kuta chuanin han pek le an tuma chuti lai chuan William afapa Kennedy te nu pa chu an lo boi hle a an nu pa chuanin file te chu han kevin le khapoimo an lo jong dun na sa an mu lok lo wang chuanin Kennedy chu a thina rim trun to a Darwin lo ho main heng zong hi kan ti felangai sia khoya nge kan da o ti in an in ngai tu ko le vela chuti lai chuanin an nu in di chuanin file chu alo keu mol bok an nu in di chu ron tong chuakin nangma afek hilom nang hian engkim ngai tu fel tur che nia a ma pon ida na sharo o ti in ka hril fo to che chuti chung chuanin o itia I hriat le mielo hi nangma wang vek hi ni ti in an pa chu an mo puwa Kennedy po chu a in thiam lo ve hle mai an nuwa chuan on tong chuakin adikalom ma se mo khatia da tharoi ti lai khan helaya nge hian ka da in ka hreni khoi son tun omaniang omlo se chuanin helaya ba khian a omna tura omlo hrim khati khan min mo pu ringota ma se film khur tak chun ka da veng ka hria sin an ti a Windy chuanin I film khur tok lo ti na ni mailom a hrimin helaya hian dala helaya nge hian om turani I ngai tu nei man that le ngai ni helai chuan dala a om hrimang heng kan thil ti tum zong hi Darwin hian ron hreta se engtin nge ke ni hi kan omang chung chung ngai tu la khoya nge I da chu I ngai tu chuwa wata ngai nia chu ti ni lo chuan mo kan chan hi a chedon lutuk ke ngat phe chu in pui mai kan ni hi shrem ka zak ngotang ka soi om zia chu hrethiam em I ma khuwa tur jok tu na hian ka boi pui che ni hi an tia Kennedy po chuan in dik chu a ti ve hle mai a hnuwa chuan on tong chuakim a dikalom ka ma khuwa tur chu ani lowa I ma khuwa ve tur tho ani nupa kan nia kan pahnia ma khuwa tur ani ka una pa Darwin hian mo chan hi anei mang tur ani lo hrimang hetia ka pa kan om tir ro ni chuanin tuna a om lo laya ma kan lak charangai ni engpo ni se kan zong mu hrimang Darwin I mo I lo ho huna chuanin I zak chem mai thei ni ti in an nui varvara an nu po chuan an pa che chu a lo nui ve varvara chu ti lai chuanin William le kala po chuanin poisa chu an la in nona kala chuan William akuta chuanin poisa chu handa le in kapu he poisa hi phal takin inne na ka pe a enga tinge min pek le tral chui tuma ke hi na kala thok thea ke chunula kala ni lom nang chun nai thok thei to lawa chu wang chuan ikuta phal takin ka pe che ni kha ni danga ka ṭanpui reng thei khelo mai thei che a ma se tu na chuanin ilak nge ngai ni an ti a William po chuan nula nang hi mingil nei takini kadin mun engma hrelo chungin ti hianin min khongaya min pe a I chunga hian kalom tak zet ani kadin mun hi hril vek ta chela hei a hian min la khongai mai thei ani ke chuanin fapa pani min en kol tu tur kania ma se ka fapa pakhat jok chuan min hnot chu ka sin pakhat jok chu hundanga na thokin oma chu chuan hria sia chuanin arel ruan nangotang ma se chu kala hril thei si lo an tia kala po chuanin a khongai mel hle mai asana chu an en wangwanga kapu ni danga kan ti le donia hei ka tlai to don tlat ka ho hun to e an tia William po chuan ole nula I chunga kolom lu tukania an tia
kala chuanin kapu ni danga kanin mule donia chiang zokin kan la inkom don ni o ti in adara chuanin anvuana chumi hnu chuanin akal santa akal hnu chuanin William chuan han ko le im nula ni danga chuan kanin mule tak takang tiro an ti a kala po chu han hoilet ngalin o kapu ka ti ama che kanin mule ngei donia ti in an in bye bye lopa chumi hnu chuanin kala chu atlan tangala William chuanin kala kalta chu an ngai tua chu tiang ang nula fel a han tong mai chu makpo ti hle mai ama hriat tok lek chuan a phun chuak sep sepa mihring hi kan van in ang lo tak em mei che ro po Kennedy nupui nen chuan an in thlau hle ani kha ka fapa daruina nupui tan khanu kha kavan ot tak em lalpa he tiang ang mei chatra hi ka fapa daruina nupui tan min peng cho ti in walam en te chuanin a phun chuaka kala kalyam na lam chu an en ne zuka chumi hnu chuan mong changin a thut na ngai a chuanin a thule ta a chu ti lai chuanin Kennedy tunu pa po chu an la buai dun hle mai an thil zon chu an la mulok lawa thu thlenga chuan thu dunin Kennedy chu rel ruha mel tak hianin a oma Windy WhatsApp chu aron ria WhatsApp chu an en chuanin Darwin WhatsApp ani Darwin hi alo ho don ani hi hei minron WhatsApp lom engtinge kan ti ta kang an ti a Kennedy chuanin chu tiang te thu da Darwin lo ho tur chu makati hle mai ka hrebik nangin ro man na han siam te ke ngot chon engtin makati theilo ania he thil he aron hret vai chon o kapa chungchang hi nangin ro man na isiam angai ni an ti a Windy chuanin engtinge ke mar nguting ke pon ro man na ka siamang kapa chu helai huna omlawa aron ngei dona he in chunga ron luwa aron zon masak ber tu chu kapa hi ni sumini wang chuanin engtinge chun lam chu kan siam dan tu chu kan ngai tu watangai dona ni ke ni pahni hi kan chak don lo na sa nia ani lo pon kapa chuan min chuasana min ompui peilawa kan pu me donem ni an ti a Kennedy chuanin chu tiang ngot chu ani thei donem ni kapa mi zia hra chiang ro pui sia e ka hria ama tho chu ve ngei mana du wangin tiang hian kuta do thing kan ti mai don alom an ti a Windy chuan alo pom lo mel hle mai apasal chu anui zat jok emati mai tur hi ni a chu tiang chuani tiang amo engtinge Darwin hian o yang engpo ni sela chulam chungai tulwin hilai faila kan lekha chu ti chian wat photangai ni fail kan hai wat photanga I una paron thlen ma thil kan ti fel man chuanin kan ta na thajok don ani Darwin hi eng angpon ron thinrim ma sila kan ti tur kan ti fel man phot chuan mo eng angpon min hau ma sila kan chan tur kan chang to don tho chu wangin ti wal watang ti im file chu an hai le ta kala kalta po kha ahman mole a chu ti lai chuanin Darwina thom no motora tanga aron da chua chu apal tluta lo mai Darwin chu motora tanga ron chuakin a thom no bom chu atung ngal wata anhuwa chuan kala chu han pat watin nula I tha em kati pal lu tukani ka thom no bom te khan en lewin ka ron da phe rungota kati pal lu tukania engei na ti in an zot ngal zunga kala chu atluk na lama chuan akhup chu aso lo ni a ka khu phi an lut tuk rongot le lampang hi ka ring ngam mang me ulo ni hi a fan na ve ti in aron tong choka Darwin chuanin ani chu ka ti pal lutuk damdoina kang kalmei donem niang damdoina kalvatela hi motora omlom ka ti pal lutuk hei motora hian lu ro ti in motora chuanin alu tir ta ngala kala chu motora alu tir nu chuanin Darwin chuanin a thom no bom chu motora chuan an la lut le a chutia thom no bom alak lu lai vel po chuanin kala chuan a khup chu na ti awang chuanin ala tre ring hle maya man mo takin Darwin chuanin a thom no bom chu motora chuanin lang lutin ama po chu alut ve ta ngala chumi hnu chuanin motor kong khar chu kharin motor chu driverin ati nung ta ngala chuti lai chuan William chuanin a thom no bom le a thut na le kha khong bom ron zak je tra chung chuanin Darwin te omna bul fut pata chuanin aron kalve naka Darwin te po chu motor chuanin an tlan ta ngala motor tanga Darwin ten chuknu chuanin kala chuan ake chu ala ring ngam me ulawa Darwin chuanin kati pal lutukani helai lokhi damdo ina ni boka damdo ina chuan an chekanga easy mayang antia kala po chuanin ichunga kolom lutuke
he tiangin mi lo ṭanpui ngala keima thiam lo pawh nia an tia chu tia atong lai chuanin a phone chu an lo ria a phone chu han la in a dawr thawhna ten karla chu an ron bia lo nia a dawr thawhna te chuanin an dawr chu an ti ral tawh thu te chumi ni wang chuanin karla chu dawra ron kalangai tawh lo thu te chu an hril a lo nia karla chuan pawh ti hle mai engtin moi suya dawr kha in hral mo an tia dawr nei te chuan an hral thu chu an ron hril non le a karla chuan ani chuanin dawra khan ka thuam hnu thengkhat pawh ka dah vek ania engtin nge kan ti dawn chabi ten pito om si an tia dawr nei te chuanin a thuam hnaw chu an lo lak chhuah tawh thu chu a ron hril le a mahse karla chuanin chu tianga a hna thawhna a ei zawna te an tawp mai tu chu pawh ti hle mai soi thei nei bawk si lowa ani tak chu male a poi lo ve a te ringota phone chu han da in a rel ruan nual ti chu a hriat hle mai phone a da fel hnu chuanin darin pawh chu a za zo lowa avan poi tak em in hlawna tur pawh ka nei to dawn lo ni hi ti in a bula step a chuanin a thu ta hnoka darwin chuan engtin moi suya enge om ziani ti in a chan chin chu an zota kala chuanin dawra thawhna ten an dawr chuan hral tawh thu te ei zawna tur a hmuh tawh lo thu te chu an hrila darwin chuan a pui hle mai ani chu tianga thawhna tur nei lo chuanin kan ina ron thawkla min puila ni mai lom an tia kala chuan engtin moi tia in ina ka puyang chemo enge om zia an tia darwin chuanin kan ina in hlo turin ka som che ni chu kan ina chuan ka una pain nu pui chu nei thowa ma se ka pa en kol tu tur hi kan mamo ni an ni chuan chuak reng bok sia ke ejen na ka chuak reng bok si chu wang chuan in lam khoi tu tu le ka pa en kol tu tur ka du ni an tia kala chuanin chu tingang chu ka zei do nem ni ma se tha tho tur ka du bok sia remiti chuanin I thu soi chu ka hial lo hle mai an ti le a darwin chuanin I thiam ka ring tlatani ma se ka soi ang khanin ka pa chu upalam to ni a chu wang chuanin ani chu tlema do thei ve de ulek po angai don ani nang chuani thei mai chu ka ringa chu wang chuan ka ron som ve le ngal top che ni hi chu tia dorai tho to don tak lo wang chuan rem chan na ka ron le ni hi ti in an soya kala po chuanin engpo ni sela ka khup na ji om to thowa in ina chong kal phot mayang in hlona tur ka du thowa remiti chuan ka ron zui ho ngal phot chenga naktu ka ron thok don nia an tia chumi hnu chuan in kai thawin darwin tin lam chu an panta a kaneri tunu pa chu ngui takin thutlenga hian an lo thua chati la chuan darwin te chu an lo thlenga an pani chuan ding ngal thotin nula aron phoi ho chu makpon ti jok le a darwin chuanin in che jele inlom dan kha thil dik lo omami enge om zia ti in a una pa te chu an zota kennedy chu a hlo thon mel hle mai ma se windy chu ron tong chuakin engma dik lo hran pa om love khatia nang ma chu lo ho tura kan ngai che midang ron foi ho kha makkan ti lom in pui tura mi ti in an zota kennedy po chuanin ni e khanu kha tunge ni enge om zia ti im a una pa chu an zota kala chu ron tong chuakim ke hi kala kania ani nen hian kong laka kanin huwa hei miron foi ho ve to pani hi in ina atul ang karon thok don ani ang an tia chuti lai chuanin darwin chuan apa room chu avena kapa room om dan tang hian alwa lum lo ti chu ka chiang khop mai enge a chhuna chan chu enge om zia engte ka tanga chu nge ti im an zota windy chuanim kini chuati rani lova aman adu thanna achu kani kha kan chelna sa lom ma se amaina chuwak tata tuna po ho turing kan tur thina ni kan vasom thina ma se aron ho du tat lawani ti ngai na kan hrelowa ilo ho hun hi kan lo ngak hlel to lu tukasin nang chuani som ho thei kan be se ya an tia darwin chuanim nang ni hian in som ho thelo mo kapa chu in som thelo mo avan makve enga tinge ka chhuwa donin lim takin ka kalsan si a an tia kanini chuanim in sum te khai unau pa ke po hian voitam takka pa chu ka ko to sin ma se enge aril ro omni engma ka thathiam theilo ni aron hong du tat lawa kan nu po hian voitam tak awasom to kan som mun to lu tu kani I shelo zo kani kha kan be hi adong to tak zet zer sin an tia anu in di chu ron tong cho ve in ania sin darwin kan pa soi kha adik cheni
với tấm ta cần xómตัวmà sẽ cần lộ chăm anh cần là xóm để dễ lắng xóm po tu na iron thin rim ngal ton to na anom po nom hli nem na kina thadevin kan soyanga nang pon iwa som ve tho don alom eng po ni sela ilo ho hlim hlota I ha dam te po ngai ni rel ru le I taksa ha ni kha va ha dam phot la chuti chuan kina kan soi thale don nia antia daruin chuanin ni e eng kim kan la hravekang nang ni hian kapa chunga thil thalo tak in ti ni chuan ke hian in chunga hian phuba kala khopang chu chu hriang chau antia chu min zo nu chuan kala hne na chuan kala lo ko ro le in be fal lo kwang antia an kal ta nga la kala le daruin kal nu chuan an nu pa chuan an in en rak raka win di chu ron tong chuakim I u nau pa hi chu a fing ker kor mot mai kan mit menga tang khan eng kim kha aron man nga la ni kha eng tinge kan che zel ta kang nang la hi I ngoi reng ringot mai ti in an pa chu anam perdora ka va en thalok teng ti in akal ngal de ya anu kal nu chuanin Kennedy chuan file chu an la anu kal na lam chu han enin ani la kha man mo thet thun buk si ke hian ro mana chu kasiam donalom Darwin lo ho malamo ke hian ka thil ti tum chu ka ti tlang khopang ti in anui var vara lo ho malamo ke hian kong dang ka rek ngei nge yang chu chu lo hriang che kan nu po hian min reng lo vela ke hi Kennedy ka ni lom ni e in hi kata tur nge ni hi ti in anui var vara atu kalonia kala po chu Darwin te na chuanin thok tranin bazar tu chuan akala bazara chuanin an hoi kual vel roya William kha a mu nge ya be se ni dor ngak tu ten hena chuanin putar William an mule mulu chu an jot kuala dor ngak tu te pon ni chin loka local kha ti in an lo chang liam ve maya amazona chuan kal zelin amit chu alen kual na sa he mai ani na taka chuan William hi rel ruwa om tata tuntuma po hian William e tur chu siamin akeng ru ani William chu apia dewa chuan bol hlo bo malo haya kala chuan awa pan vata akut chu hanchel sangalin e khai kapu nga tinge khatiang te lo hai mai mai ni mule tum chain karon zong char cha chelom antia William chu an nui sen sina e I local le tak takalo karila tram tuka hilai bol hlo bom vela hian an e ning noi vel kalo zong ani hi ma semo awang lu tukuringot an pai thadu lo reng reng ani antia kala chuanin aip khai pakhat jok chu an jin rak raka achunga tang chuanin William e tur asiam nge chu an lek chuak ta William chu han pek pa in hei e tur tan karon siama hei hi e ro le karon zong char char chelom tui takini e don nia antia William po chu alom le mai kavan lom tak em nang anga mingil nei hi mi zong zong hi ni se kawa han ti tak em karil tram lai takin tuna e tur min penia ke hian entin nge nang hi karul ler ve theng cho antia kala chonin e nangin min rul le tangai reng reng hli nem ti hian kan in muzianga e tur kan ye piang in karon ken sak don chenia ke chu nimina ka soyang khan thalai kan lania na ka thok thelom antia chuti la chonin akor om chu anjin rak raka lekha them hi han phor chuakim hei himo ka omna tharania heta hian idu chon iron kal zia don nia hei phone number po ka ta langa har sanna inele iril tram huna meron phone thinanga ti chon ka man chon ka rong kal zia don nia antia William chonin ani mo iwa han fel tak ni e ka rom be thinang cho antia kala po chon ole ni e ruin tla thung reng reng suang che nang nen hian thian kan ni lom kan in kom zia don ni o antia chumi nu chuanin abianga chuan an fop zewa akal san ta deya William chuan chu tianga abianga an fop chu makati hle mai abiang chu an khoi wang wanga kala kalna lam chu han enin nula fel tak chu ni e lalpa nang hian ka tong traina isang ani min ṭanpui tu min pele ta ichunga hian kalom tak zetani ma semo hetinga mai tu chu kani lo sin le fapa ka ne sim mole antilia chumi nu chuanin kala address pek chu han ak tha im an thule te a kala e tur pek chu an honga achunga chuanin changtui takhi alu oma arila tram to bok nen a e ngal sok sok mai tui po ti hle a
จุดเตียงไล่เวลาชวนมีดังอินนั้นนนลากสักไม่ยังตีแล้วตะกินมันโมตะกินกาลาเอตูเปกจูอาเอตาดาร์วินเวทุงจูอาป้าจงตัวชวนชูอาลูตุมเมกะวินดีเนี่ยนะชวนินกับป้าจูคุยงเงกัลนี่อันนี้ชวนินเกี่ยเฮียนกับว่าจงโดนนี่อมนั่นจูมิสิลเตกับว่าจงโดนนี่อันตีวินดีชวนินอมนั่นเวลจูหันสิลินมาเสดโดดลีระสิละกับป้าจูอีรอนจงหุงเงยโดนเนี่ยนังไม่วิกลโชโดนะเองโมเอตูร์ตัลจุเก่งละกตีอันนี้นักังกลินเอตูร์กังเก่งทีนะมาเสเองไงดูบักสิลวัตีอินป้าอมนั่นทิ้งกัลกงเวลจูอาศัยสิร์เดชวนินอันฟิลฟิเลียดาร์วินชวนนี่เกี่ยกับกัลเวพตังนังนินโหลดชำตัวสิเกี่ยกับรอนโหลดลิงงูตังโมกับกัลเวพตังอันตีจุดที่ไล่จงกันนี่ดีชวนินอุณาป้ารอนโหลดลิงไงกับเบเซียนีอันตีดาร์วินปอจูอากาลตังหาละดาร์วินกัลนูชวนอันนูปาชวนินอันนุยวาร์วาระดาร์วินจูตูนเทงินอันละบุมเซลเทนี่ตูน่าพอเฮียนินวาจงมาเสละอาวังมูอมใจสิลวะตูน่าโดดที่สิลโปค่ะกาลาวฟระเรงอลอมอมน่าไลเวลจูเฮไลเตอันนี้สิว่าหอยกวนละสังจูโอแกนดีชวนอันตีอันนูชวนินว่าหอยไฮเวลไม่รอเซอันตีดาร์วินชวกตาปอจูมตระจวนจวงินอากาลชวกตังหาละจุดที่ไล่จวนินป้าจูอันอินบุลจวนอารอนกัลเวชีอันดอร์เบลจูหันเมดรีมกันนี่ดีตุนูป้าจวนินดอร์เบลเทียดเวลจวนินวินดีจูอากาลตังหาละวินดีจวนินกงคารันฮงชีจูป้าจูอลาวดิ้งเริงไม่เมลันมูจูมักติเลป้ามาจอนตะกาจวนหันดิ้งอินนังโมเองเฮลัยฮินรอนตีอันตีวิลเลียมจวนินเฮลัยฮินโมฮิกะอินันเยก็ดูหนักกรงกัลเทลเวมนี่นังนี่เห็นมินหดชกเวลามาเสกตานี่นะอัลโบโลแรงอันนี้ก็ดูหุ่นจนกรงกลังจูตีอินอันเอ็นเฮหัววินดีจวนินเฮอินจังเห็นกันหดชกเจียกัลงาโรรอนกัลโตแรงจูตีอินอันนำตัวระมาเสจูตีไลจวนินอันบุลาจงกาลาบาซาจูอารอนแทงเวเจียงั้นติงกับปีป่วยเสียมีอันตีวินดีจวนินเฮป้าฮีมิตรปนีฮีเฮไลเวลาเฮียนเมลกันมุตตัวตัวนี้เราอิสราเอลอันตีกาลาจวนินกับผู้ฮีมิตรปนีแรงเลยเนมอันนี้ฮีกันตรัมปุยงไงนี่อันตีจุดที่ไลจวนินกันนี่เดียรอนชกจวนินป้าจูกุจุงเจ้ารอนมุเฮียนหนังบกโมเฮไลเฮียนเองรงกลาเฮไลฮีอิชัวสันตัวนี้อันตีจุดที่ไลจวนินกาลาจวนินกับผู้อันนี้เฮียนินอันดูเราเจนี่ฮีเฮไลชัวสันง่ายนี่ฮีอันตีมาเซวิลเลียมจวนินมาเซอันตีแกนี่ดีจวนมาเซเองไงตีเฮไลตั้งเห็นกัลโบรกันตีในลมนี่อีทรบบุกซีเองตานมานังฮิกันตีโลเจปุตตรทรบลุตุกไม่เองติงเอกาลานังโปเฮียนินอีโลจนาตีอินกาลาจูอาฮาวตาเจกะจุตีลาจวนวิลเลียมจวนินมากติเลไม่กาลาจูอันเอ็นเลทูกาลาไงดานจูอันนิวักเลวนี่อินทิลตีดานฮีกระเทียมเลวนี่เฮตียงจันปุยง่ายแต่จันปุยฮีกันตีตัวนี้ก็เสียตัวไหนเหลวฮาวะก็เสถียมเข้าเหลวอันตีวิลเลียมจวนินนุลาดูตกรออันนี้เห็นนังเสถียมเทระวังอันนี้ฮีมีโมลันนี่ฮีเกยฮีนังจวนมินจันปุยทีนะมาเส้นนี้จวนโมมินจันปุยเนี่ยกินมินมุสิดันนี่ฮีอันตีวินดีจวนินเฮตียงปุตตาจันปุยมันนี่เลยเนี่ยกันอินันหัดถกตัวนี้อาชิมมินกันถูหิงติงเงียละอันตีกาลาจวนินอัฐวมโนจูอันเพลสุกสุกบาจานะเบกเตจูหันตาอินข้าอินน่าหินก็อมโตโลตปังตีอินอันนี้จูอากาลสันตังฮัลเดียวินดีปจูหอยหายจกเลยไหมดูเล็กกัลเดรอเซอันนี้เราพอมิดังอันตำไหมอันตีจุดที่ไลจวนินกันนี่ดีจวนินอิบเลอับรอนจูอัลลาอินชูงาจวนินอันลุดงาละจุดที่ไล่จวนินกาลาคัลตาปอจูอาลุงนิโลเลไหมกันนี่ดีที่หนูปัจเจดันจูมักติเลอันหัวจวนวิลเลียมจูมันหมดตะกรอนตลานินกาลาจูอารอนอาวะกาลาปอจูโลดิงงาลินวิลเลียมจูอารอนหาเลไหมหาลุตุกวางจวนินอันทลบลบอันหัวจวนินนุลาเองติงเกยมาวังขัดเตียงอินไนจานขัดเตียงตัวรันฮิเลเดมนังเตจวนินขัดตาขันชัดเดวินิลาถกเทลมเกยขัดเตียงมินชันเครขังไงเลยเนมนังมานิตัวเวกะข้าหน้าถอดตัวปอยในนางเก
ke ma wangin khati khanin ipu tenen hau zek che ni kha apoi ka til tuk sota ngai dam wadila wa thok le la ke chun ka ti ni an tia kala chuanin chu ti ngang chu karil ro ni top lo mai I mo an tong kama tang khan mi fel te kan ni lo shrim shrim Darwin kha chu a fel lu tukani an tia Darwin mingan lam chu William chuanin makate sok le mai William chuanin ani chuan Darwin chu fel zok mo Darwin chu khaina khana ommi ani chuan vakal leila ani Darwin chu va beliang miang ani chu mi fel takiti boxi a ti in kala chu le tur chuanin an soma ma se kala chuanin nilove ani khanin kale turamin du chuanin menon thrile mayang tuna ni kha ngai dam ka dil don lo reng reng ani nu pa fel tak chuan ni lo ti ka chiang alom an ti a chu mi nu chuan William chuanin a chan chin zong zong chu kala hena chuan a hril fai veka kala chuan ma se alo oi hau lo mai ani tak tak ka ring lo ni fiam thu te hi idu hle mai anni kha sul hle ma se khatiangin ma di fa ten ti lo shrim shrimang I mo lungai ma te che ke hian puisa tlema zong kala nei lom kha puisa hi ka peleng che ti in akor oma puisa chu an phor chuka ma se William chuan nilove nula min ṭanpui hnem to an ti a ma se kala chuanin ṭanpui hnem love kha khalaro tikhanin eiture lele donia an ti a akal tangala ma se William chuan zui zelim mula ka soi hiring ta che kha in chung kha in nei tu ka ni lom Darwin ka fa pa lom ti in an thil le a ma se kala chuanin ala oi mai lawa a hnuwa chuan handingin William chu an ma chon le a engpo ni sila kha I chan chin chu soya ke hianin oi ngai na ka hrelawani ma se mo nang hi pa thatakini ti chu ka chiang ani nakina nidanga kan la in kom lenga ke pon ka chan chin chu ka hril ve don che ni ma se ke chuan mo dot ka hril ve don mi lo che ni o an ti a an nui vara chumi hnu chuan han ko in abenga chuan an fob le zewa akal san ta ngala William chuan ama hriat tok la hian thu dik tak ka hrila sin de ngatinge oi du tat lo le an ti a chon hulam mania Darwin po chu beidong taka lo hongin in chunga chuan aron luta kala chu aron ko ngal vak voka kala chu ei mai lo wang chuanin an ko non le a ko vak nu po chuanin kala chuan aron chon thei ta haulo apia chuan una pa Kennedy chu awa muwa Kennedy chuan thingpui lo inin abula chuan awakal naya nangli hianin don min thrilani kapa omnain soya chuan ka wakala kapa ka mulo hrim hrimani a hrim hrimin khonge kala hi om ti in kala omna chu anjota Kennedy chuanin kala kan veng hle ne ani kha mi thata ka ni lo ni kha ani kha bazar turing kan tira aron honga aron ti taw ngal ringot mai ka hodona ti akal ta dai ni kha ti in a una pa hne na chun do chu an hrila Darwin chuanin chu tiang chuan kala chu akalamo ka oi thilo ni ni khat po helai hmuna na thok lovin a hole ngalamo awan makve an tia Kennedy chuanin ni rengang chu nang hi ni hre chiang lova iron foi hong ve ringotalom ke ni hian kan ompia ama che je kan huwa kan chiang ani min tong khum dan song song te kha nang hian nang travela chuanin makiti zok ngotang thil hre chiang lo hian iron thin rim le ngal ringota an tia Darwin chuan he ina hian karon honga lung oina reng hi ka mulowani in mel om dan le tuna ka thil ton le dana po hianin enga mo chu a om ti ka chiang ani ani khanin chan nei lewin min chu san hau lawang an tilea Kennedy po chuanin idu lewa zuila ni mailom ke ni min zota ke nin kan hril che chanchin ila oi lo zuania an tia Darwin chuan o ko oi thlot lawani a chan chu mo ani khami fel takani ti chu ka chiang ani nimina kan in koma ka hravek ani reilo te kan in kom chung po khan ami zia ang chu ka hravek nang ni hian in hnot chu kani kha an tia windi chu local nai ve im enge in lo an le bor ni ama kala chungchang ani mo an tia Darwin chuan o ni e kala chungchang khani an tia windi chuanin alo hrilo chemi ama chu kani kha aron ti taw ho ve rngotani kha an tia Darwin chuanin ate wina nailo khanu kha ka jong chuak le donani he ina nge hianin karon hroi le lenga tin ka pa po hi karon hroi hong le nge yang voina nangni min ko mu na hi adik lawani kapa ka jong mu zo lo enga tinge kapa hi innin em ema an tia
Windy chuanin engkim hinga tinge a chezong lira iron soile min van pu che ve antia Darwin chuanin engma soilawin akal san tadea Darwin chuan hu chuan Kennedy tenu pa chu anti ti duna Kennedy chu angai thalo sot hle mai anu hena chuanin ka ti reng kha Darwin hi mi fing takani hi keni hi kan che chejek theiania antia Windy chuanin keni hi mo che che thei kan ni lo hrim tuna ma ka lak nga langai ni kapa kha kawazonga nga engtin mo tak helai huna ron throi kho dan ka ngai to don ani tin ka lakha ani mu ma khan ka mu nge ngai ti in pon lampan chuan a chuak ta nga la Windy kal ta po kha kholai chuan kal zelin zon nei ti hriat takhian a hoi kol vaka apia deuh mun rem chang lai chuan William chilo thu in William mu vele chuan a pan ngal nal nala William ip chu apet leng ngal lupa nang putar nang hianin kanom puinu khai lo fi porvel ani mo antia William po chon chu tianga aron tiringo chu makati hlemai an hoi kol vaka ka fui por lo hrim ani kha ka thunna lo kala ani kha miron ṭanpui ringota chu zong chu ni mai antia Windy chon ani le khanu kha khoilai omnge khoilai kho sange ni ti min rol ro ti in apa hne na chuan an zot le William chuanin a hriat lo mel hle mai kavan hrelo tak ani kha chuanin kholaya miron muthina miron ṭanpui thina ei tu te miron perngo thin an inom na chu ka hrelo hrimani a hrimin engatan nge khanu khei ti an ti in an zot let vele a Windy chuanin ani kha ka hmule lok angai ni enga moti ti pui angai a chu wang chon karon zot mai che ni voin hi min pui theina ni masabera ni hi ani kha ka wa munga helai tang hian local bo reng suang che helai hian karon le don ani ti in apa hne na chuan an thrila chumi hnu chuan akal tadaya William chuanin han ko zui ma sela engtin ma aron chang le lem lo kala lung ni lo taka akal chuk ta po chu an in lam chu apan ta zela motor tang chuan chukin driver hne na chuan lom thu te an thrila chumi hnu chuan motor po chu akal ta ngala kala chu ra khada tranin Windy chuan mu in aron ko vaka kala po chu loading in alam chu aron pan ve maya Windy chuanin kala karon zong na salutuk chelom ipui ka ngai ni nang hian min pui le te an tia kala chuanin enge omzi ani ka pui ngai mo an tia Windy chuanin o nang hian min pui ngai ni khapa putar kha kapa ni kha an tia kala chuanin ipa ni chuanin enge ka pui ngai na che nang nin in hmuchita ni lom ni enge omzia ka pui na tur chu omlo hrim an tia Windy chuanin kala i ṭhin rim lak lo ni kha nang hianin kha putar kha kapa kha min hruailet pui ngai ni an tia kala chun enge ka in rol na tur om in laka engma in rol tur ka nei lo ani ke chuan ka suwa san to cheu an tia Windy chuan kala hrethiam hram te ke ni khan khati khan i chunga tong kam thalo tak takin kan lo tonga i hriat thiam na kan ngai ni itel ngei hianin kha kapa ngei kha hroi ho kan du ni an tia kala chu an ngoi de wanga ani le khonge kha pa putar William kha ani chuan Darwin in a hreto em Darwin chuanin aron tel jok che em ni ti in Windy hne na chuan an zot le a Windy chuanin Darwin chuanin engma la hrelo ni hei hi kan nu pa in kan ruah manna ni a Darwin hi han surprise kan du ni an tia kala chu ala in chuang vetlat ani chuan in nu pa chuan surprise mai ta chu enge ka in rola ngai na ka in rol angai na poka hrelowe in nu pa chuan in ipa chu hroi ho mai ro ti in a in herasan maka ma se Windy chuan han ko le in kala po chu ading le ngal maya han hoile le ngalin Windy chuan kala hun kan nei tam to lo nia lo ko ro le ti in akal ta ngala kala po chuan in a zui ve tam maya a na ngai renga chuan William chu lo la omin abula chuanin Windy le kala chu an ron thlenga chuti abula anon thlen vele chuan William po chu loading ngalim a mela chuan a hlau thong te hriat hle mai kala chuanin hei ipa abula chuan kan thleng ta i soi du chu soi ta che ipa hne na chuan ngai dami dil don lom ni ti in Windy chu an thrila Windy chuanin tuna ngai dam ka dil don hle nem ina kan hroi ho rengot don alom an tia kala chuanin ngai dam dil du om takin ka hne na i sei boxia
enga tinge tu na ngai dam ka deal don lawiti le boxi isoi omje ka thathiam lawani an tia William po chon an pahnih chu an en ton deuh he ho a an hnuah chuan Windy chu ron tong chuakim tuna kholaya ngaidam indil ai chuanin sota kan ina ngaidam indil kha a thazok lom ni tiro kapa an tia chung thu William anang hria chu anui deuh var mai Windy chu ron tong chuak le in helai kan om rei vak hian omji omlo lokoli ho watang uti in Windy chuan ho puya chuan an soma chumi hnu chuan kala po chuan William hne na chuan lokoro izui phot mayang an tia William po chu a hlim var hle mai kala phulu tu chu akal masabera chuti lai chuanin Windy chuan apa beng bula chuanin tuna kan thil ti hi keima ni tan vekati kan ni kan ina chuan iron let le nge yanga ma se mo he darui na bula hian min hek reng suang che an tia chumi hnu chuan akal tanga la William chu a phurang chu ani lo mel hle mai ma se ni chu zui phot tha hri in ale kha khong chu la in an lampan chuan muang chang chuan akal ve tanga la anu rei vak lawa chuan an in chu an thleng tam maya William chu Windy chuan chera chuan an thut tira Windy chuan nang chu helai hian lo thuang che nakina kanon ko huna che iron kal mai don nia an tia kala hna chuan kala lokoro in chunga ke ni chu in biak lokangai ti in chunga chuan an in zui lutta a William chu a thut na ngai a chuan thurengin thil thlen dan chu a dik don a hre haulo kala chunga chuan thil thalo ta ka thlengang ti chu a hlau hle a in chunga chuan in Darwin ne Kennedy chu thutthlenga an lo thurenga arin ai ma Darwin chu tianga ina lo omawang chuanin Windy chuan chuan lam tur chu azong ngal roya Windy chu hantong ngal zazatin Darwin ilo thleng le to ranga ni mo hei kala chu ka war roi le a kala kha ilam sek boxia kala chu helai om turen karan roi le ni hi ti im kala chu an ena chumi hnu chuan chuan lam siamin William lam chu apan le tadaya Darwin chu ron tong sokin kala kom lo hlanin i lo kal deya ani hian an lo ti lung ni lo viau che ni mo ti in kala chu an zota kala chu anui suk rungota Kennedy chu ron tong chuakim nia kan thiam lo pawni thowe kala hian in putar thlawang lo hawa chu kan han an kum na dewa a thin rim ve mai lo male kan thiam lo chu ni mai an tia kala chuanin thudik tak chu a hriat chhuah vek to wang chuanin ngoi reng hian an tu sui lai chu alo en rengota Darwin chuanin eng pawni se kala helai hmuna min pui turing ka som che ina hi ti hlotlin nge hi ka phut tlatani ka unaute ka chung te hianin an lo ti huina che chuanin I hriat thiam ngai donani kan ina hianin thlamuang takini omanga kan hathok ni mala kan farnu angin om tur lom ti in an nui sen sena chuti lai chuan Windy po chu apa William bula chuan vathu im apa hna chuanin voina helai hmuna kan ina ngei iron le ta heti ron le ta ka chuanin ifa Darwin hna hianin engma kan chunga thil thalo zongin tong reng suang che itong ani chuan mo Darwin kal le hnu hian I om dan tur chu I ngai tu thiam phakem chu ni mai ka pasal ne na kan chena turin engma tong reng suang che an tia chutia soilai chuanin William chuan chiang takhianin Windy chu alo en ve khiawa anhuwa chuanin ron tong chuakim eng tin moi soya ka in chunga min la vau le amo ka fa panhe na chun eng kim ka soilo ringa mo ka fa pa Darwin chu eng kim ka hril khopang chu hriang che an tia Windy chu a thina rim hle mai a thuna tang chuan han tho chuakim eng tin moi soya tiro ka tiang chuan iti don lo mo ti pa in a pot tho nok noka a le kha khong bom le ani hliap a man ro zong chu pe in chuk ro ti in a vin tura chuti lai chuan kala chu abula chuan rong kalvatin enge omzia helai hmuna in hruale ta enga ti khati vaka I vin le si ipa ni lom ni nang hian dot nin thril zok nge ani hi helai hmuna kan hruale le thinan ti in kemiron thlemani a an tia Windy chuanin hepa hi ka pa chu ni ngei lom ma se soiro ka ti angin engma soi tum lo ni kan nu pa kan chhiana tur hli soi tumani an tia kala chuanin thudik te chu soi ve bokang chu ipa nia rei tak in lo ti re thei to a chu wang chuan enge khap kherin tum ni nang ni hian in tur ve jok tur ani lom ni in chhe chuanin ngai dam te po dil ve mai ula enge tuna I vole si
thu dik lo hril ti ri tu mamo ke chung ka thiam theilawani an tia windy chuan ka soi anga iti don lo ni chuan I chuak ang an tia ma se kala chu ran in ro vatin William hna chuanin lau thong reng su I in ngei thleng tua Darwin po in chunga hian omania Darwin hna engkim ke pon ka hril vekang an tia William po chu alo bunghat ngata engma ka lau thong hlenem nang khan min vo velamo ti in windy chu an koka windy chuanin ka vo chati na lamani lo thil kalphung tur zokani an tia ma se kala chuanin William hna chuanin in chunga chon Darwin chu omto tak takania lau thong reng su an tia windy zok chu a lau thon mel ta reu mai William chuan kala hna chuan tak mo ka fapa chu ina hian mo an van chak don lo tak em ti in windy chu an mela windy chuanin tuna hianin hilai hmuna tang hian in pahnih khan chuak ngal ru in man ruwa in bungru khala ula chuak ngal ru chu ka thu to pani in pahnih hian min vo velamo ke hianin vo hi ka ngai thei mi lo nia chuak ngal ru ti pa im William bungru ta chu hanla le in nam chu chu an tum le ma se chu ti lai chuan in chunga tang chuanin Darwin le Kennedy chu anron in ji chuka Darwin chuan enge khlaien beng ching vak vaka ti in aron zota chu vele chuanin kala chuan Darwin hna chuanin iron chuk man lawang ti ka van lau tak em kan chuk le treplom ke ni hi an tia Darwin chuanin ani tak chumule ke ka chung chuanin helai tang hian in chuk lawang an tia kala po chu anui sen mai chumin hu chuanin Darwin chuanin putar apa dar ngei chuan awatoma apa William chu aron hoileta Darwin mel chu adang le mai William po chuan afapa chu alo en verenga Darwin chuanin kapa heti hiani omamo ibung ruata chu avan makve kuddoing kholai I om tak tak ani mo riana I mungai lo ni mo heng ka unau ti hen entingen ti thinche thudik tak min ro antire thei che ni mo an ho chuk chenge nang mai ni chuak ti in apa chu an zota William chuanin kafapa thudik chu nang hian hriata hunta ke main ka chuk lowa anni I unau te hianin min hot chuk ani an nu pa nge hianin he in chunga min ompui pe lawa min hot chuk ani ipa hi re thei takin kholaya ka omsin ka ngai thin lutuk che sin an tia Darwin thin chu arim hle mai do ti sui mi lo to ro kapa anni pani hi ka hne na anlu in sui thiam chara idu reng wanga in chuasana ka hne na hian an sui sin an tia William chuanin ka fapa chu tiang chuan an sui mo ateu lo mai anni hian min ompui pe lawa nangin min kalbo san nu rei lo te khan anni chuan min tudu da im kholaya min hot chu ka sin ina voi tam tak khong ka tuma ma se anni chuan an phal lawani ka fapa Darwin he mi tanu paten om je hi I hriat chiang tel mayang miten om nu patop kho kan ni hi ipa hian voi tam tak anni hna hian pona min da chu lo turin ka nge na sin ma se chu ti chung chuanin tun hi ka chan tok chu ani voi tam tak ipa hianin mi du lo nu mi pai nu ka sin ti in afapa Darwin hna chuan lung che tak hian an suya Darwin chu ron tong chuakim chu tiang khop chuanin I chungan lo chemo ka hne na anin soi thiam par te reng ne in jaklomi nang ni hian kapa ma ngai ni om takin ka hne na in soi kha enge om ziani nang ni hian dot vek min hrilani mo ti in Kennedy te nu pa chu an hawa Kennedy chuanin kan nu hian soi jok ro se kan nu hian eng ki ma hriani khang zong ka adik vek khel lawania an tia ma se Darwin chuanin eng moin soya in pani khanin thiam tu soi turin in honamo eng thiam thu ma in nei love an tia windy chu rontong chuakin thiam thu kan nei lo mo helai hmuna kan ka kan ang ve po I phal lo mo ipa thu soi zong kha I oi vek donem ni ipa khan thu dik veka soi lo ti chu ke hian ka soi ve lo ngamo kan thu kam khat po hi ngai thave la thaturania an tia Darwin chuanin in thu soi hi ka ngai tharai pe lawani thiam thu soi tu reng in nei don lo ti ka chiang ani kapa hianin thu dik lo chu min hril ngai lo a chan chu mo kan no pan lai tangin thu thatin reng min hril tu nia Kennedy nang po ni chiang ani lom ni in pani khanin a chiang berber chu ni ang chu tin mo tu na hianin ka soi chua du lo ka soi ngai don ta ka om lo lain he in kapa ro sum zong hi nein tuma
ke chuan ka hravek ani file point lo haina sa te ro kha file te kha ke man ka da thavek alom an tia Kennedy le windy chu an thrila hai me jok le mai Kennedy chuanin nang hianin he in ka paro sumi nei tum jok ani kha an tia Darwin chuanin nei ka tum wang ani lo in ril ru hi ka hrachiang em ani an tia windy chuanin in unau thu ni e ke chu ka in rolo khami chung changa chuan an tia William chu ron tong chuakim tuna chuan thu top soi hun ta in pahni khanin helai hmuna hin in om to turan lo ke hian dot ka soi ngai lo tuna helai hmuna thiam thu soi in tumamo ke hi ataka tong tu kania chu wang chuan mo engma in thu soi kha ka fa pa Darwin hian a oi hau lawang le min tira theje kha in 3m tin he ina hian ro chan tur engma in pahni khan in nei lawani I mo ka soi du bok chu in ro chan tur chu tu na in hak lai kha ni mai an tia Darwin po chu ron tong chuakim tu na ka pa thu soi kha in 3m ka soi non vele kherangai donem ni tu na hian in chok theye he in atang hian in chok theye ka pa nen helai hmuna hian kan khosa tawang an tia Kennedy chuanin nilwe una pa min hra thiam ro kan ti pal tak zetani kan nu nen hen khoi kan kalta kang khoya ma kalna tu dang kan nei hle nem chu ba ka mo kha le chen jong kan thona kha a thon phik tur ani lo hrim hrim chan vo chan pual chu helai hmuna hin kan nei ve tur ani lom ni ti im an hne na chuanin an cheya William chu ron tong chuakin I tong the zal zal le mai a tu na chuan mo a chan che zo ka ti kha ni sang tu a I tong the dan po adang ta ni kha mo ke hi vui en zan nge min nar kha helai hmuna hin chan vo chan pual pakhat ma in pa ni khan in nei lawang chu chu ka thu to pa ni ka ti to kha in shrem min ti ra thei je kha in shelom ni nang ni wang hian bul hlo bom ve eng zan nge ka hai kha te khan ron tong to reng reng su an ti a Kennedy chuanin ma se ka pa ingai dam na ka nge na ni an ti dek deka Darwin chu ron in rol vatin atok to ka pa khana soi to ni lom ni ke hian thu top ke pon ka soye kha chu ngal ru ka pa bung ro hin chan pol tur chu ni mai he hi la ula chuk ru ti im anam chuk ngal bor bora Kennedy te Darwinan anam chu lai chuanin kala le William chu an lo ti du na an panhi chuan an nui var vara William chuanin tuna chuan mo kala khoya ma ka kal to don lo ni chu he in ka nei le le thinan hian nangpo hi itang kai lu tukani he ina hian chanvo tha I mu ngei ka be sei tlatani ka fa pa hian engemaw lo man chu apek nge che ka ringani an tia kala chu an nui saka lo man mu turin hilai hmuna hian kalo kal hli nem ke chon ka hna ka thok maya tuna chuan mo sulai bol hlo bo mi hai thin te po kha I hai to don lo ni chu tiro an tia chu ti ti lai vel chen William po chu alo ni ver ver mai kala chu la tong chun som zelin a ma thil min hril khanin thu takani lo tura ka ngaya ifiam thu mai mai mo ka tia ma se hei thu takani zia chu tu na ka thachiang le zwalta ka wa ho ve to nge ti in an pa ni chuan an in ku a chu ti lai chuan Darwin chu lokalin Darwin chuan kala chu aron kowa kala po chu handing ngalim Darwin chuan kala khungoi kaldona I hne na hian lom thu soi ka ngai na sa ni kapa ka mu le le thenan helai hmuna alo le le thenan hian nang hi itang kai ni ani windy khan kapa kha lo ho nang chuanin I lo khapani kha karon nang man lo chia kan ta ni tang kai lu tuk he ina hian chan vo thazok I chel nge ngai ni an tia kala chuanin chuti ang engma ka ti reng reng hi nem ipa hi patha takania he tianga ron le le the hi kalom puilu tuk cheusin an tia William chu ron tong chuakin kala ka fa pa thu soi kha adik chiani ka ta mi tang kai takinia chu wang chuanin min kalsan mai thilawang lom man engma tak chui mu ngayang an tia kala chu anui var vara Darwin chuanin ka pa thu soi kha dikani he ina hianin min pui tu mai nilovin kan company a hian chan vo I chel ve nge ngai ni chu chu ka rel ru ni enge ka pai ngai dan ti in apa chu an rona chumi nu chuan William chu ron tong chuakim ka fa pa Darwin thu soi kha adik tak zat zatani ka fa thu soi hi kan hial don lo reng reng chumi chu I chel ve nge ngai ni o kala an tia kala po chuan in chu thu chu lom takin alo pom ve a an hnuwa chuan in chung lampan chuanin an pathum chuan lim takin an kalta a ole
a lo top le ta reng mai kha thim ri ri na top ma thin te ro alak lo thin ka ti ke pon mo ngai thatu clear tu te in zawai chunga kalom thin em em e in zawai in hun man nuam le vek ule